Chibai vek ule, Pathian thu chah tawi ka rawn sawi leh dawn a, na takin ka rawn sawi dawn a ni. Engvang nge tuai, tomboy, patil kan tih te, lesbian, gay, mipa sek em em tho si, aw nem chuang si lo, chet zia zawi awi chuang si lo, mahni mipa ngaizawng i tlat, hmeichhia, Makeup incheina hnawihsen hmang vek tle reuh ngaina em em tho si, pian nalh em em mai, taksa mawi em em chung siin mahni hmeichhia mahni hmeichhiat pui it tlat mai. Engvang hi an tam em em? Kan zo hnahthlak te zing an awm lo a nih pawn maw? Burma ramah Mizo zingah ni lo mahse Buddhist ah an tam lutuk. Ring lo tute hianin heng hi engtin ka sawi ang, an insawi phurpui kan ti mai ang chu. Tunlai tawng takin an in support em em mai a ni. Khawvel changkang nan ngai. Khawvel changkang nan ni lo unaute u, thlarau sual hnathawh a nih hi. Bumna a ni. Engvang nge tuai i nih? Engvang nge tomboy i nih? Engvang nge i mipat pui leh i hmeichhiat pui i it tlat? Engvang nge thlarau sual hnathawh mawle bum i tawk a nih kha? Bum i tawk tih i inhre si lo. I khawngaih thlak awm lutuk tih kha lo inhre rawh. Tin. Hemi kan zo hnahthlak te zingah chuan kan awm lo ni maithei. Mahse social media tunlaiah hmang lo kan awm lova in hmu ang. Mahnia a lar em kha in lo hria em? Gay lawng pakhatah gay sanga chuang mipa hlang hlak Hmeichhe inchei dan tur ni awm takin tlereuh chi hrang hrang nen party an throw a ni maw? Khatiang ang chi te kha a rap awm lutuk khawvelah hetiang thil hi thleng ka lo ring miah lo. Mahse maw thlarau sual hnathawh a ni. Ni hnuhnunga ni hnuhnung Lal Isua Krista lo kal dawn hnaih hunah chuan a thleng dawn a ni tih kan Pathian thu hian chiang takin min lo hrilh a. Ni hnuhnung, hun hnuhnung a ni tawh zia chu maw? Mathaia bung 24 chang 42 ah khan chuti chuan ngaihven rawh u min ti ni. Nova hun lai ang te khan a rawn thleng dawn mihring fapa lo kal dawn hnaihah chuan a ti ni. Nova hun lai khan enge thleng? Thlarau sual te khan mihring te khan mutpui vantirhkoh mahni nihna pawm lova mihring hmeichhia rawn mutpui te Genesis bung ruh kha lo chhiar rawh u. An suangtuahna pawh sual hlir a ni Pathianin a ti. Ran nung, ran thleng khan an it a nia aw, ran pawl, ran an pawl. Tun hnuah pawh thleng tawh a nia, ui vulh tam tak te hian maw an ran an inpawl tir an ti thin a nih chu maw, a rap awm lutuk. Chutiang khawvelah chuan kan cheng tawh a ni. Kan fa te hi maw an lo pian chhuah atang thu tak kan hrilh a ngai. Engvange vawiinah i fa kha tuai a nih? Engvange tomboy a nih? Bumin a awm mawle. Nu leh pa te thiam loh pakhatna chuan a ni ve bawk a nih chu. A nu leh a pa i pian tharh miau loh chuan i fa kha sal bet thei a ni, bum thei a ni. Thu tak hrilh tu tur nu leh pa neih miau loh chuan i fapa kha i dem thei lo. Nu leh pa te kha kan indem a ngai a nih chu. Tin, nu leh pa te ka rawn dem vak chauh a ni chuang lo va, piang thar loh na nana chuan fa te hi that ngaihna a awm lo. Bum an rawn tawk tiraw? Engtin nge bum an tawh kan rawn sawi anga? Hmeichhia hian kan kan hmeichhe puite hi hmeltha kan ti ve, pian nalh kan ti, an taksa mawi kan ti, fel kan ti, zahawm kan ti, kan inkawm ngaih a, thian tha em em te kan lo ni thin a, tiraw? Khang kha mihring pangngai rilruah hian khatiang inngainatna kha a awm a ni. Mahse i fa kha sualin a rawn beih tawh chuan maw kha inthian thatna kha Kha a thiannu hmeltha a tih thinna te kha sualin a rilruat hian a rawn bei thin. E, hmeichhia ka lo ngaizawng aniang a, kei hi hmeichhia ngaizawng tur apiang ka niang a, kei hi mipa it tur hrim hrim apiang ka niang a a ti. Mipa leh mipa inkara inngainatna ang kha sual khanin inngaihzawnna rilru, mahni mipatpui, mahni hmeichhiatpui inhipna rilru anga a ngaihtir a rilruah hian chutiang ngaihtuahna nana chu Khawvel pumpui an han en a, khatianga bum an lo tam em em si a, e kei pawn mahni ang ka ni ve ni hi tiin a a nihna ni lo bumna a rilru a kha sual rawn lut kha a lo pawm a, khatiang ang khan a rawn nung chhuak ta thin a ni. Engvang nge a awih thu tak amah awm lo, eng nge thu tak chu? Piangthar a ni, chhandam a ni, Pathian fa a ni, sual dodal tur a ni tih a inhre lo reng reng. Mahni ah zirtirtu pakhat inpuanna ah Ka lo en fu a, inpuanna tih a ni. Chutah chuan chu zirtirtu chuan a zirlai a ngaihzawn thu a sawi a ni. Social media an post tawh avangin ka rawn sawi chhawng a nih chu. Phone a an lo post tawh, mi pawn an share luai luai, an lo comment nasat em em mai a nia. Ka va en fuh ve a, chuvang chuan ka rawn sawi ve tawp a nih chu maw. Ka zirlai naupang a ni a, mipa ka ni a, amah i ngainatna riau ka nei, ka hmangaih tihna em ni le, min pui teh u tiin a rawn ziak a ni. Kha. Sual a rawn lut tih kha a inhre lo reng reng. E, hei hi mi ka awm dan tur a ni lo, sual a ni maw? Do dal tur a ni. Hetiang itna hi awm thei lo. Min rawn bei reng reng suh, ka chungah thui nei tawh lo tiin thu tak hmanga do lehna tur nun a nei lo. Ka hrethiam em? Kan rilru a rawn lut apiang kha kan nihna tak tak emaw kan tih zel te chu a ni thei nang. Thu tak hre lo hi lawm bum a bum thluk thin a Setana hian. Chuvang chuan kan lo pian chhuah rual hian Isua Krista thisena tlan kan ni tawh a, Pathian fa kan ni tawh a, piangthar kan ni tawh, thiam chang kan ni tawh, sualin kan chungah thu nei tawh lo tih hi kan inhrilh tur a ni. Nu leh pa te, a hrilhtu nu leh pa kha i pianthar phawt a ngai. I fate kha i enkawl atana Pathian pek che ni a, he thu tak thu hrilh hi i tih tur i tih mak mawh a ni. An Sunday School zirtirtute hna a ni lo, i fate ni avang i hna a ni. Chuvang chuan nu leh pa nei lo tam tak hetiang an awm te pawh hi an khawngaihthlak awm khawp mai. Chuvang chuan engkim hi a bul thut chu Pathian thu tak tho tho a ni. Pathian thu tak hriat loh nau hian min bawi thin. Johana Bungriah chang 23 ah chuan thu tak in hriang a, thu tak chuan bawi a ban ang che u a ti. Kei pawh ka naupan lai te chuan ka nu thlerh thlurh lo, mipa thawmhnaw te ka ngaina tlat. Ka nu hnenah Christmas ah silai min lei ve rawh ka kap ve chak te ka ti mai. Ball pet te engkim mipa thil tih ang kha ka ti vek. Sunday school ka kal pawn mi ip te awm hei kekawr tlawna ip te awm tam deuh te kei chu ka uar a maw ka ha thin a ni. Sunday school ah pawh pawn fen arh ka feng em em lo khatiang kha ka ha thin. Pakhat chiah ka nia ka ha tluk tluk mai. Mahse chumi vang chuan e kei hi I tomboy pa tir ni tur apiang ka niang a ka inti chuang lo reng reng. Ngainat bik hi awm ve a, thu tak thu kan hriat atang chuan kan nihna dik tak hi Pathian thu atang kan hre mai a, khatiang rawn lut kha sual hnathawh a ni tih kan lo hre mai, kan lo do dal mai. Engvangin mite hian an do dal loh? Thu tak an hre lo, an nihna an inhriat loh vang a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista kha kum 2000 kal ta ah khan kha anchhia zawng zawng sualin kan chunga thu a neihna tur te kha a lo sut vek tawh a, Khawvela rawn piang chhuak kan fa lo la piang leh zel tur te chu chhandam i ni i tih rual hian maw chhandamna chang nghal tih kha lo hre rawh. I hrilh har lutuk chuan sual hian sal bet hman ang, a tal chhuak har tawh ang. Chhandamna thu hi engtin emaw nia chan tur a ni lova, a rawn piang chhuah ruala thu tak inhrilh kha a ni. A rawn piang chhuah rual khan thu tak lo hrilh la, a rawn puitling chho vang a, a awmzia te chhandam kan tul chhan te a rawn la zawt chho ang cheng a, hrilh zel thei tur nu i ni angai, pa i ni angai. A rawn puitling chho vang a, Thlarau Thianghlimin a chenchilh mai ang, enge sual, enge dodal tur a hre thei mai ang. Chuvang chuan a pawimawh ber chu thu tak kan inhrilh loh vangin bum thlukin kan awm mek a ni. Thu tak lo hria la, tuna i nihna kha bum i ni tih kha lo inhria la, drugs ngawlh vei te pawh, tomboy te, tuai te, mahni mi patpui hmeichhia pui inngaizawm emaw inti tlat te kha maw? Pathianin a siam dah a ni lo reng reng, anchhe dawng khawvel a nih hi. Chuvang chuan Satana hian min rawn bum thin. Kan fate tuai an rawn piang te, tomboy an rawn piang te anih chuan nu leh pa te kan lo piang thar lo emaw, sualin an naupang te ta tah kha an lo sal bet thei a, kan tawngtaina nen, sual dona nen kan hrilh thei, thu tak hrilh theih hun lai hian inhrilh tur a lo puitling chho hunah chuan awi a harsa tawh dawn. Chuvang chuan he thu tak hi. Inhrilh thin ang u kan fate kum thum mi lek an ni tanga inhrilh tur i lo hrilh ngai lo nih chuan tunah khan hrilh nghal turin ka fuih duh che. Nakinah i fate tuai tomboy an rawn nih loh nan mahni ah show pakhatah ka en a sap ho sap ho ina show an siam a ni a pa in a fapa ram state dang hmun danga lehkha zir kha ral kha an inhmu leh chiah chu Kha show khan a intawng a, a fapa mipa palianpui kha hmeichhia angin a rawh inthlak danglam vek, a pa mittui tla hial mai ni. Mite chuan, E, i fapa kha a duhdan ang takin nung rawh se, ngatinge i ṭah a, i pa i ni lawm ni, i fapa duhdan kha i tuipui tur alawm an ti a. Ka rilru lo na lutuk maw, nu kan nia fa kan han hring a, fapa neih kan chak em em a, mipa rawn piang kan lawm em em a, mahse ka lawm tehlul nen kha ka fapa khan mipa ni lo duh tlat miau loh chuan nu rilru nat dan tur chu maw Pathian thinlungah chu chu Pathian thinlunga Pathian rilru nat dan tur chu kan hria em? Hmeichhia ni turin min siam a, a siam che a, i lo duh lo a nih chu mawle. Mipa nih phet i lo tum, mipa anga awm i lo tum a ni. Kha ka sual hnathawh a ni. Satena hian Pathian duhdana kan nun hi a hlau lutuk. Nangmah kal tlangin thlarau bo tam tak chhan chhuah an nih hi a hlau va. Chuvang chuan nangmah khan Pathian hna thawk thei lo turin Rawngbawl thei lo turin a bum ta thin che ni kha, chu chu Satena hnathawh dan a ni. Thenkhat chu drugs hmangin, thenkhat chu ruihhlo te, zu te, khatiang chi hrang hrang hmangin a sal bet a, thenkhat chu mahni nihna ngai pawimawh lo, mahni nihna pawm lo in a sal bet thin. Bumna vek a ni tih kha i lo hria ang u. Chu bumna chu. Tunah khan nang pawn lo do dal rawh, bum i ni tih kha lo inhria la. Tin, nu leh pa, fa lo la hring leh zel tur nula tha lai te pawh lo hriang che u. In fate tuai emaw gay emaw ni tir an duh loh chuan tun atang khan thu tak ngaihven rawh, thu tak buaipui rawh. Rome lehkha thaw eh Rome lehkha thawn bung 13 ah chuan ti hian chang 11 ah khan tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawhar a hun tawh tak zet tih inhriat avangin A ti ni, kan chhandamna ni chu a hnai telh telh a ni, a ti a. Zan hi ral lek lek tawh khua var dawn ta ti bawk a ni. Tun inkhawngaihna hun chhungah hian tun inchhan chhuah thei lai kan inchhan chhuak lo a nih chuan nakina new generation maw thang thar lo la awm tute hi an ngaihtuah awm lutuk. Kan zo hnahthlak te zingah mahni mipatna ti danglam veka hmeichhia anga insiam Pathian zarah an la awm em lovin ka hria. Nakinah chuan hei ai hian kan la turu ang tih a sawi loh theih loh. Chung zingah chuan i fate, i thlahte, i tute an tel ve loh nan tun atangin tan i lak a ngai, tun atangin thu tak i buaipui a ngai, tun atangin tunlai thil awmzia i buaipui a ngai. Awle, Lalpan kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.